Okay, good morning, everyone. Sit down. Good morning. Sit down. Okay, today we will have revision on your test topic. Okay, factorization, factors and multiples. Yeah, can revision kan le do na. Pero so in question pattern to song poka silvek to chewa. Ama sabira chuan you have to write revision. All of you write revision. Revision. Tika insiya kang Tichuan. Ama sabira question na chuan find the first three common multiples of question alone tani. Question number 1 timeng find the first three common multiples of in question ni kan chong na 12 and 18. Left. Copy this one. Find the first three common multiples of 12 and 18 ni tani. Pero 12 le 18 common multiples kan zong don ni. Ti chuanin zona ka zo to kang cheu. Pe ka set up balal pe ka. Common multiples kan zon don khan enge kan ti ma sak ber tu kha. Enge kan zon ma sak ber tu kha. Oh yes, very good. LCM kan zong ang. Pero LCM chu enge kan ti chuan nu yan soi tele LCM lampum kha. Yes, lowest common multiplication ni tani. Hemi te number pani hiam unmultiply chuate number in ang table kan zong pod don ni. In chat nge tu chu lowest common multiples ani reng chuan LCM zon tu. Factors ani chuan nge zon tu kha LCM zon tu. Pero ti chuan in 12 le 18 hi LCM kan la potang. 12 le 18 LCM kan la nga 12 le 18 sem kop the number te berenge. In sian nge tu chu LCM te HCF tin cho in eng number cheng em man tu ka ti kha. No. Eng number cheng em man tu ka ti kha. Number chi sang ka sil to chu whole number, natural number. Eng number cheng em man tu kan ti kha. Prime number che ani le prime number kha 1 changa 10 in kar khan soi lok to le 1 2 3 5 7 9 ani lo 10 po ni lo 11 khani tani tro 1 2 3 5 7 le 11 khami 13 te prime number che kan ngai to zelang khang ho che kan ngai to ni le ki chuan asem thei tu prime number te ber chu nge kan ti kha 6 tu nge lo ti 2 ni and dia na ti dik 2 times 12 chu 2 times sang nge 2 times 6 2 times 18 chu 2 times 9 ani le ta yan 6 le 9 na oma 62 in la sem thia tro ma chen 92 sem thei to lo ma se enge kan man tur kha 2 kan mangang and more in ti dik tu 2 times 6 times sang nge 3 ani 9 sem thei la wa te ti tu nge angai lak thak tu chuan 3 kan ti chiang 3 1 are 3 3 3 are 9 3 times 1 1 ti chuan factors kan la kho mang tro 2 into 2 into 3 into 3 chuan amasa pani annung pani 2 times 2 4 3 times 3 9 ta hian in che nge tu chu nakina factors ka 2 hi pathum te lo om don chuan 3 ka pani che te lo om don khatiang ani chuan a number 2 how zong ka multiply mai tu riam em chuan 3 how zong ka multiply le mai tu a number in ang how zong ka multiply mai tu ni kan cheng ti ro chuan 4 times 9 is sang nge 36 chuan thei 36 si answer al ni lo ta ni tro ti chuan nge kan zon tu kan ti chuan the first three common multiples answer kan tiang first three common multiples of 12 and 18 are in tinga chuan 36 chu kan nei sa 36 times ai times za thing is on tu
oh a times 3 kan zon tur 36 times 2 kan zong mai ang margin in draw kham oh 2 6 are 12 2 2 3 are 6 7 72 and 36 times ai kan zon le dom 36 times 3 yes 3 6 are 18 8 3 3 are 9 10 108 oh hey answer chu lo ni ta ni oh in share ngai tu chu ta hiam first 4 ti chona times za thing as tur oh pali zon nei tur times 4 thing kha ani le first 5 ni ta se ngai zon tur oh a times 5 thing ka zon le mei tur ni oh kan cheng tu ro oh tuna ka so ka pe don chewa integrate sinang oh beto mo beto ta mo okay all of you look at the question. Write the prime factorizations of 45. Now, here the question is, write the prime factorizations of 45. Amos, look at me. Oh, prime factorization kan zong don ki play ki chu factors and I kind of all sum zok kiro ram tampui. Oh, all sum de zok kiro Joshua. Mengai kamun do. Oh, le prime factorization om je chu prime number khang ai to tu. Oh, he number hi prime number asem thei tu ta ziak chuak ro ti na ni oh kan cheng em tuang hi chuan in prime factor san ni to ta ni factor san ni to chuan tu kan zong oh oh mi sang so la factor san ni to chuan enge zon tu kan ti kha LCM ACF oh ACF ka zon to tu ni oh kan thiam to don tu ro ACF kan zong le magang o lo en ru le a thiam chuan lo chok pa ve ula a thiam lo chuan in min lo enang o le 45 ani le le zoma sang a senap 45 hit 2 in a divide thiam kha ani le 3 na divide thiam engting a 3 na divide thei ti siat oh enti mo odd number thì khá là phiền lâu đâu ai phiền cái đủ ram chăm pui ding rồi đấy dâu mà sang sit down 4 le 5 cái cái thì nghe oh 4 le 5 kan belang divisible by 3 kan zon don cho cái gì tiếp tổ cho cái đó sit down 4 le 5 kan belang sum of the number kan thì kha 4 le 5 kan bel chuan Amos 4 plus 5 kan sang nghe 4 plus 5 9 9 to 3 times table lao mem oh om tiro chu va chon 3 na sem thei le lo en ru le oh 3 kan tiang ti chuan 3 times 4 chu times sen za na nge 4 chu times sen za nge nai ber oh 3 times 1 nge nai ber a 3 ni chuan hi ang za ang number nge lo to oh 15 chu times sen za na nge lo to oh ani le 30 ni ang number nge kan ti kha adik lo mo ที่อันนี้แหละค่ะท่าตีนก็ติดตาอดีตเราติดตาอันนี้แหละอาจารย์เสียใจนั่นเองมีงานสื่อเลยอินวันทีมที่5 อ๋อถ้าเขาไม่ลงตัวก็ตีดีเราพวกเขาเราก็ได้เทียมต่อที่น่าชวนอันนี้แหละมวยสนับ15นี่ affect ตัว stable ช่วยเราเลยอาเซมเทตัวโอ้3 times ชวนtimes เสียใจนั่นเอง yes 5 very good อันนี้แหละGrace สนับ5 factor stable ยังไงเลยđúng không? Oh, 5 and time draw. 5 times sa chong 5 cho times sa na nghe. 1, yes. Ti chuan answer kan nei ngal. Oh, answer chu nghe. 3 into 3 into 5. Oh, prime factorization so dan chu hei hi lo ta ni. Oh, tu nghe 3 into 3 into 5 ka chok chuak ve ti jong bam phale lu le. Avan tha em. Test 9 fail vai chuan oh. Sam. Full mark mo to tu. Oh, let tu na integration ang oh the question here the question is we're still talking find any two factors of the following factors kan song le don a sem thei tu he number sem thei tu hi 480 sem thei tu hi pa ni zong chuak ro de khai ta ni chu mo atam lu tu kan ni tro 480 sem thei tu chu atam lu tu kan ni 2 te 5 te 10 te pon sem thei amaro chu pa ni che kan zong chuak don chu wa chuan affectors kan zon don kan Joshua senap enge kan lak tur kha LCM mala ti nga ti nge hai to ACF zok tur kha oh sit down ACF kan zong leang oh ti chuan
480 ACF kan zong ang ti chuan 480 sem thei tu table Philip soi ro le 480 sem thei tu table yes 2 sit down 2 in kan tiang 2 are 4 2 are 8 0 chungai kan la thang chuan hei po 2 in la sem thei tu ro 1 are 2 are 4 0 2 in kan tiang 6 are 12 0 2 in kan tiang 3 are 6 0 2 in kan tiang 1 is 5 are 10 3 in kan mang chiang 5 are 15 5 times 1 le ta hian lo en cheru le helai in ti swal tam lai ka explain don ulung te lo ngai tharu a factor song song kan la kho mang 2 kha sang e khat ni thum li nga 2 into 2 into 2 into 2 into 2 into 3 into 5 tiang a tak khian in che tu chu hei 2 hian sang e panga tiro chu wa chom 2 hiri multiply kho mai tur kan cheng em 2 hiri kan multiply kho mang hei song song hi chuan hei le kan multiply ang le kan multiply 2 times 2 ang sang e 4 times 2 8 times 2 16 times 2 16 times 2 chu kan che to lo tro kan zong ang 2 6 are 12 2 1 is 2 3 32 lo chuak ta chia 32 multiply 3 5 are 15 therefore the answer is ang sang e lo chuak 32 and 15 tiyan kan chong mai to don ni chu kan chiang tong em kan chu thiam tong tu ro tuwe ke mai ka chok ve thiam ang ti jong ban phole ang very good le tu na question number b nine chok ang 150 hello chok ve le 150 hi okay the next question last question find the LCM of the following LCM kan zong do na tro ti chuan LCM jon chu in share sakha a common MMA ni tro common multiplication number pani mo pani ai tamina an punti chwa thei nang number lian number te ber kha ni mai ti chuan LCM a chon number pani kan da kom phala kha lo tong su le 2 in kan tinga 2 1 are 2 2 are 4 2 1 are 2 2 8 are 16 tro 2 in 2 6 are 12 2 9 are 18 ani le ta hian 6 le 9 kha lo om ta ni amo se stand up 6 le 9 na oma eng number e kan man tu le factors asem tu ai 6 le 9 na om sia 2 kan ma zero okay sit down 2 in enge 2 1 are 2 3 net 18 chu ani lo 2 8 are adik reng ti hian 2 times are 36 2 times 18 na minti boy ve lo marka sa 2 3 are 6 9 asem the lo an kan la thang 3 times are 3 1 is 3 3 3 are 9 3 1 1 the total factors kan la khoma khat ni thum 2 into 2 into 2 into 3 into 3 ta hian in chen nge tu chu 2 zong zong ki multiply le khan mai tu chuan 3 pani 2 times 2 4 4 times 2 8 ani ta tro 3 times 3 9 9 8 are sang e 9 8 are 72 answer chu 72 lo ta ri om je chu 24 le 36 na an pun tir chwa the in ang number te ber chu 72 alo ni ti na ni chen le you will do exercise okay all of you look at the question again. Find the HCF of the following. HCF kan ti chuan enge lampum kha markas sinap. Highest common factor dai do kha. Ko chok tha thai lo ban ju mi lo thiam ru highest common factor kha lo ta ni. Factor se di chuan asem thei tu ti ka se tu ti chuan HCF hemi the number pani asem thei tu in ang number lian ber zon so tu ni ti chuan factor se jo amal te ti tu 384 kan la photang 384 sem thei tu table samuel se ro le amo 2 ani 2 times 13 I bet to 2 times 1 18 alo ni tong 2 9 are 18 2 2 are 4 2 in kan ti leang 2 9 are 18 2 6 are 12 2 in kan ti leang 2 4 are 8 2 8 are 16 2 in kan ti leang 2 2 are 4 2 4 are 8 2 in kan ti leang 2 1 are 2 2 2 are 4 2 in 2 6 are 12 2 in 3
3 times 3 chu 1 na tro ti chuan 340 kan ti leang kan chiang nge tur chu HCF kan zonin enge eng number cheng em han tu kan ti nu sero le eng number cheng em han tu kan ti kha prime oh prime number check an mang oh okay sit down in chiang nge tur chu HCF le LCM in zon le in prime number check man tur oh prime number chu kan se to kan soi nan to le oh le 2 in kan ti leang 2 1 are 2 2 7 are 14 0 chuan 2 in kan ti leang 2 8 are 16 2 5 are 10 8 le 85 fit 3 na sem them kan chu leang oh 8 9 10 11 12 13 sem thei to lo tro chu ba chuan 5 kan malangai oh 5 1 is 5 85 fi 5 in kan semang oh in chat thiam thenan kan soi nge 5 1 is 5 that te ubera 8 minus 5 is nge 3 chuan 5 ala bang tro 5 7 are 35 chuan 17 lang ta ni ti chuan 17 ni ang number nge kan ti kha MC setup wa oh prime number ani chu ba 17 kan phalangai 17 times 1 oh ti chuan a factors kan la khomang 384 kan tinga khat ni thum li nga rup sari khat ni thum li nga rup sari into 3 tro chuan 340 kan ti leang exang 2 into 2 2 into 2 into 5 into 17 ti chuan in a common kan la chia don ta ni chu oh a common kan lang hey hian a common pui chu an wai chia tu oh hey hian a common pui le chu ani le ta ni a bak in ang om to lo tro common ani chuan in ang tip set tu ti chu a common hi kan lang hey 2 pan hi common awangin 2 into 2 2 exang oh 4 therefore HCF is equal to 4 oh 384 le 340 sem thei tu in ang number lian ber chu 4 alo ta ni oh kan cheng em le tu na kan ti bele chinanga ka thiam don ti jong bam parang okay very good put out your hands Amos, any problems? Marcus, can you solve? Kasa? It is. Okay, I will check later. Isaka, any problems? Teka? Jos? No problems. Lisa? Grace? Things as well, have you finished? Okay, very good.